Turte in Zavain Zibai Levek Ule Ole Tuntuma Chuan Kan Rin Ngoi Tehi Kan Laka Rilu Chapu an Nivek Lauti She Chuahi Anna China Nidiro Kachian Dutak Ithin Lung Lem to Wang Khan Ina in Ithin Rim Le Animai Thei Ma Se An Nena Thin Urna Nilovin Ngil Nei Na Bezok Tse Mangai Nahi Nun Rong Na Ayin Achak Zoka Ngil Nei Nahi Thin Urna Shok Ayin A Auring Zok Sia Thin Rim Na Ay Chuan Ngai Dam Na Ahlu Zoka Ngai Dam Nahi Doi Zep Na Nilovin Huay Sen Wang Ani Zok Ilaka Michalote Ichan Le Dan Khan An Thon Thu Nilovin Nangma Thon Thu Atiro Puizual Chinasin Petera Thon Khatna Chuan Heti Hian Kan Mua Sualin Thung Rul Suula Hauna in Thung Rul Hek Suula Malsom Lau Zokro Hemi Awangin Kau In Nisui Ti Zia Kan Muhi Uluk Taka Kan Ngai Tua Pawimawh Pathian Thu Hian Sual Na Chu Sual Na Athung Rul Lau Turin Mindu Ani Ti Hi I Thei Ngil Ngai Lawang U Thu Fing Te Zia Ka Chuan Tu Po Akale Alei Veng Tha Chuan Mang An Na Laka An Nun Na Aveng Tha Ani Ti Zia Kan Mu Kha Enge I Soi Ti Le Mi Ne Na I Thu Soi Chu Atura Chuan Phim Khurro In Biak Na Chen Khat Chu Ahima Chen Khatero Thang Mai Ani Trin Trong Kam Ayin An Thil Ti En Ngun La An Ril Ruput Mang Tak Tak Chu I Mu Chiang Theyang Ibulami Khan Midang Asoi Du Dan Kha Ngaithla Ngun Le Rawh Khatiang Chia Kha Midang Laka Nangma Asoi Dan Tur Ve Tho Che Ani Kha Mi Tu Emoin Midang An Soi Dan Chuan An Soi Te Ayin An Ma Ni Mi Zedik Tak Atar Lang Zok Trin An Trong Kam Chuak Chu Ngun Takin Ngaithla La Itan Zirlai Chatak Anisia Ilaka Midang An Soi Du Dan Chuan Rin Tlak An Ni Em Ti Le Tu Tenge Itana Mitrati An Shil Theyang Che Thu Fing Te Bung Lia Chuan Heti Hian Kan Mua Misuak Sual Konga Chuan Lut Su La Misual Konga Chuan Kalsu Pumpel La Akianga Kalsu Hoisan La Kalze Rawh Ti Ziak Kan Mu Kha Bible Asoyang Hian Misual Te Kong Chu Hetia Kan Ngai Tua Mai Po Hian Kan Ria Chu Wangin Pumpel Sham Shama Sual Kong Zo Lo Tura Kan Nun Kan Ril Rungai Tua Na Te Kan Thunun Pathian Nena Kan In Lan Thar Fo Hi Avapoimo Em Thil Pek Manga Pathian Ti Lom Tum Te Tak Na Tel Silova Chanem Ngai Taka Rong Bol Te Cross Thleng Lo Nun Le Sual Sim Lo Christian Na Hian Van Ram Min Shoi Thleng Don Silo Felfam Kim Thei Lo Kan Ni Chuan Na Hian Ring Tu Chuan Opa Bak Min Chuak Ngai Lawa Kachian Du Tak Krista Mangai Na Chuan Thil Tra Ti Thei Turin Min Tir Luisela Shem Mun Lau Om Tak Le Alung Te Thi To Ngai Lo Na Mabak Ve Thei Mai Kan Ni Na Chuan Lau Na Tharau Nilovin Dik Taka Ti Thei Turte Sual Kalsan Thei Turte Le Krista Ta Na Rin Om Taka Nung Thei Turte In Min Buat Sai Sela Avadu Om Em Jacoba Zeka Chuan Na Zong Chu Sual Ani A Chuang A Pia Ngin Lalpa Chuang Rawh Se Ti Ziak Kan Mu Kha Midang Te An That Lo Awang Mayin Thalo Ve Ngot Chu Thlipui Siam Tu Tuipui Hnena Chuan Thlipui Vek Pekir Ani Le Thinang Hian Nun Hian Thin Lunga Ngil Nei Te Hnena Thil Tha Apikir Le Thinasin Johana Zeka Chuan Du Tak Sual Chu Zir Su La Tha Chu Zir Zo Kang Che Thil Tha Ti Tu Chu Pathian Lakami Ani A Thil Sual Ti Tu Chuan Pathian A Mungai Lo Ti Ziak Hi Uluk Takin Kan Ngai Tuanga Kan Vong Tlat Thin Don Nia Midang Laka I Thata Wang Mai Khan Ilaka Mi Te Thavek Tura Bei Seisu Sakei Bak Nein Ase Che Irin Lo Awang Mai Khan Atan Chotui Tak Inilo Ti Na Anilo Ti Shiela Ikia Nga Om Atam Zo Khachuan I Chan Chin A Chezong Soi Tur An Nei Thei Nan Chu An Nayang Che Mi Thalo Chuan Nui Mel An Muang Chenga Du Sak Na Chibai Po An Bugang Che Ma Se
inung chon rualin inung lama arel zui nga lang che ka thian hei hi Reng thin la rilru tha chu engtur ma in atilum zo lova rilru chia po engdam doi ma in atidam theilo ti hi chu wangin rilru thapu turin irilru ngai to na te pathian ne na ithunun theinan lo tong trai fo thinang che mathai je ka chuan farisai tele sadukai te doidim laka chuan inveng ula fim khur rau ti zia kan mu kha iswa thisen hi iswal ngai dam na chu anilowa sual phuar tlat thin tu chele nangma tin thin tu zong te khan i chunga thunei na an nei to lo ti apuang chuak telasin jo hana je ka chuan heti hian kan mu a pathianin khovel a mangai ema chuti chuan afa pamal nei chun ape a ama chu tu po aringa piang an boral lova chatua nanunna an nei zok nan khovel thiam lo chantir turin pathianin afa khovela atir lo khovel ama awanga andam theina turin atir ani zoke ti ziak kan mu kha lal iswa hi he khovel thiam lo chantir turin a local lova kan dam theina tura local ani zok ti hi kan hriat non thar fo ava pawimawh em ole khati zong khanile phot sela khongai takin heng thu te hi miten anongai thlau ve theina turata na min lo ser sak ve thin turin kasom non le du che ani e